Division clear to te chibai ule PC vanun moi kani a Serchhip Vangkhua ilo ngai thlang u Serchhip bial assembly by election nei tura chu tumte tana inhnnuhdawh hun chu Vawiin tlai dar thum khan tawpin nomination paper thehlut zingah inhnukdawk an om lova he inthlanna nei turah hian candidate paruk an om dawn ta ani Serchhip bial assembly by election nei tura tan hian in buatsaihin kalpui mek zel ani a he inthlanna chu tumte tana hmingpek lu hun khara nomination paper thehlut te enfia ani hnuah he inthlanna chu tuma nomination paper thehlut te tana inhnnuhdawh thei hun chu Vawiin tlai dar thum khana top ta a inhnnuhdawh na hun hon chung hian inthlan chu tuma nomination paper thehlut zingah inhnukdawk an om lo Vawiin he inthlanna chu tur hian candidate mi paruk an om dawn ta ani he inthlanna chu tur te BJP atangin pulal hriat anga changte INC atangin pu PC lal tlan sanga MNF atangin pu vanal zoma ZPM atangin pulal du oma PC party atangin pu vanal ruat ale vobik Ephraim Israel atanga independent a he inthlanna chu turam hlun eden ate anni a hengmi te atang hian mi puiten an du thlangin tun thla ni som pasari khian vote an thlak don ani hetianga inthlan chu tumte tana nomination paper hnuhdawh thei hun khar ani hnu Vawiin tlai dar li le achan ve khan Serchhip District Borsap le he inthlanna returning officer Kumar Abhishek chuan Serchhip District meeting hall a Serchhip a thuthar thedar tu te komin he inthlanna nei tura tana in buatsaihin a hrang a hrilfia bokani Serchhip bial assembly by election nei tura tan hian sarkar lam le political party te chu theitop chu ain anin buatsai meka sarkar lamin inthlanna muan om le felfai nei tura in buatsaihin angor taka kalpui mek lain political party hrang te point ne na chan ngei tumin theitop chu in campaign an kalpui mek ani Vawiin khan Serchhip Press Club a Mizo Reform Movement buatsaihin Hripui leng kara Mizoram Hmathlir sawihona hun hman ani he hun hi Mizo Reform Movement a secretary pukeram ruat fela chuan kai shuain pu Francis Lelmal Somasai lo chairman Mizo Reform Movement in lomna thu asoya party tin IO mi pakhat thevin he huna hian shileng kara Mizoram Hmathlir ti manghian thu an soin hemi hnu hian sawihona nei ani bok voina he hun manna hian panel lisa Mizoram-ah political party hrang IO te MPCC atangin pulal rin dikaral te BJP atangin pilal remsangi PC party atangin pilal rin moi fan aile ZPM atangin puti BC lal ven chunga te antela anni hian COVID-19 Hripui leng in Mizoram eile bar economics din mun ahong dan kong hrang te baka eile bara kan ram alo into delle theina tura tana an party machopte state budget kumsang hi somni changa sang hi somni pakhat le thlai te eizon na tura tana ruwa manna an nei hrang te an soibokani he hun buatsai tu Mizoram Reform Movement hi kalta kumsang ni som ni October ni som pasari khan din ni in political party tu ma thopui lo Mizo society siam thatura thlai intel khom ni in an pol thil tumber chu Mizo thlai te ril rusu khlek siam thatte society nuam zok awm theina na malak te ani Serchhip District Takof War Association buatsaihin Serchhip District Level Takof War Competition chu Vawiin khan nei niin Serchhip District Police te an champion New Serchhip Boxing Hall kota Serchhip District Level Takof War Competition neia hian Serchhip khopui chunga tangin team ruktelin heng team atang hian Serchhip District Police te hian championa Serchhip Konpui South Branch YMA B team chu pahni na ni in Serchhip Konpui South Branch YMA A team chu pathum na an ni bok voina Serchhip District Level Takof War Competition pala hun man hi Serchhip District Takof War Association President pu PB mal soma chuan kai hruain he hun ron man puitu Mizoram Takof War Association sa General Secretary pu silal machuan chuan Mizo in Hripui Takof War in elnahi nikum lama shileng awanga nei thei ani lo hnuah sarkar atanga sum an hmu mangin kumin hian district paruka buatsaihin ani don thu asoya tun tum hi ahma saber ani thu le district danga po nei chhozel tum ani thu asoibok he inti siak na pakhat na hian lomana cheng sanga dongin pahni na hian cheng sang thum an donga atel zongzong te hiloman hlan theu an ni bok nimin khen khan Mizoram-ah Health Care Workers mi sing khatzali pathum te chuan COVID-19 vaccine an lak tur la zo to in Frontline Workers mi sangli za somruk pahni te po in shidan na hi an la zo to
Sarkar chin chiana changa landanin kumin January ni som paruka Mizoram COVID-19 vaccine Covishield pek na Hripui ani inhnukdawh Health Care Workers mi sing khat sang ni zathum som pakwa te hnena dos khat na pek ni to in an zingah mi sing khat zali pathum te hnena dos ni na pek ani le to boka leng do na konga ahmatong thoktu Frontline Workers mi sing ni sang khat zathum pakwa te hnena dos khat na pek ni to bokin mi sangli za somruk pahni te chu dos ni na pek le an ni to bokani hei ba ka hian kum somruk chung lam mi sing khat sang sari za sari som ni pakhat te hnena dos khat na pe in mi som nga pali te hnena dos ni na pe ka ni to a kum som li panga atanga kum som nga pakwa na ben von nei mi sang ni za ni som sari pasari te hnena dos khat na pek ni to in mi som pathum te hnena dos ni na pe ka ni to bokani Serchhip District ka Health Care Workers mi za sari som pathum te hnena dos khat na pek ni to in an zingah mi zaruk som nga paruk te chu dos ni na pe ka ni to a Frontline Workers mi sang ni za som sari pariat te hnena dos khat na pek ni to in an zingah mi zakwa som paruk te chu dos ni na pek kan ni to boka kum som ruk chung lam mi sang kha zathum som ruk le nat na ben von nei mi za som li pariat te hnena dos khat na pek kan ni to boka kum som ruk chung lam mi pahni te hnena dos ni na pek kan ni to bok COVID-19 vaccine pek na hi Serchhip District ka hian tluang taka tho chun zom mek zel ni in shidan na la zinga in soisel na sa nei an omlo ni athudon ani Central inhnuhdawh athlona computer zirna bet som ni pathum na chu Vawiin khan nei chan le ni in mi somruk ten computer hi an zir do na ni Central inhnuhdawh computer zirna bet som ni pathum na hi Vawiin inhnukdawh ni khan Central hola hona ni a he hun hi documentation and IT committee chairman pulal so maral te chuan kai shuain Pulal Hripui Secretary Documentation and IT in report pe in Pulal Machuana Vice President in Zirlai te fuina thu asoi bokani Central inhnuhdawh athlona computer zirna betstrom ni pathumna hiang computer zir turin mi somruk thanan ni a an ni hian DCA first sem an zir tir don ani Central inhnuhdawh athlona computer zirna hian Zirlai mi zariat somruk pariatin an pas chuak to a he institution hi higher and technical education hnuaiah in register ni in Zirlai no pang sumlama harsat na nei te tan tangkai taka man mek zelani lunglei high power committee chuan tlabungkal tlangin atam thei angber Bangladesh a iskut thon chua tumin ma an lamek Lunglei HPC Vice Chairman Pulom Omato Chong MLA chuan Lunglei District tan chuan tlabungkal tlanga insum don ton na chu atlomin an chorber tur ani ti asoya tlabung border chet hi ataka Hripui ani huna chuan Bangladesh atangin bungrua chu sang alo lu dona keima ani lama tangin thon chua ve tur kan ngai tu angaya Lunglei le a chevela hian iskut hi achadu maya Bangladesh lam hian andu mai si a chuwangin atam thei angber thon chuak turin chan kan lame kani ati HPC hian artui in tawdel nan ma an lamek boka HNVT Horticulture and Agriculture tenen chang kopin artui tamchi vulle ar chuman tlom zo kami puiten an lei theina turin ma an lameka herwa man hnuaiah hian cheng nuai somriat pathum point pathum pasari sengin ar no te sing khachu lungleya Poultry Cooperative Society pangakal tlangin chung ko za hne na semani a ar vultu te thar chua artui shal na hi me ni som paria chang ni som ni khan nei ni in hemini hian artui sanga vel shal chua ani Food, Civil Supply and Consumer Affairs Department chuan an department hnuaiah fair price shop dealer le retailer te chu thlapuma in hong turin an chiatir hemi chungchanga tun hnaia Food, Civil Supply and Consumer Affairs Department Director in Office Order ati chu a ahma an office atanga shiatir na an lauti chua to le chanchin bukal tlanga mi puite shiatir na an lauti chua to thin angin an department hnuaiah fair price shop dealer le retailer te chu thlapum puya dor hong tur an ni ti atar langa hei hi mi puiten sum le pai harsan na an nei po a huntiam chunga an kwata an lak theina tura ruwa man ani thu atar langa ni fair price shop te hi Sunday tiam lovin zinglama dar ruk le achan ve atanga dariat le chan ve le tlai lama dar thum le chan ve changa dar nga le chan ve tal anin hong nge turani ti tar langin hei hi chuna e bar zonga kal chua ngai te point an e zon na bahla lova an chung correction an lak man nge theina na ti ani thule thupek zom du lo awanga mi puiten harsat na an to kani chuan thupek zom lo tu chunga dan anga action lak ani tur thu an tar langbok
Indiarama COVID-19 second wave lo hluar le mek chu ahma COVID-19 shileng ain za somsari laya ingkai chon ol ani awang le aziarang diktak mithiam te poinan la shiat kim thei lo awangin Mizoram chunga cheng te po ahma aya kan film khurle zual angai hle ti mithiam te chuan an soi Ningani chuhnukhan Health Minister Dr. Arlal Thangliana Vawiin Mizoram COVID-19 shileng din Hmathlir ho na chu SAD conference rola ne ni a he huna hian India rama COVID-19 second wave lo hluar mek chungchang clearing COVID-19 virus tharhi ahma COVID-19 shileng ayin za somsari laya ingkai chon ol ani awang le aziarang diktak mithiam te poina na shiat kim theilo awangin Mizoram chunga cheng te po ahma aya kan film khurle azwal angai hle ani anti a lo thleng lo tura theitop chua atur rualin he second wave hi machon tura kan thei angchina kan lo in buatsaih angaya state dang te point an lo in thladul to na te sutin ahma angin khawle zwa zoka an kalmek la hian mipui te point om muna kan ti ve thei covid appropriate behavior marks wa chat put silfai ulok le social distancing baka Sarkarin ingkai shuaina asiam standard operation procedure SOP te ahma aya uluk le zwala kan zo mangaya ni anti a kan hun tonga zirin SOP te po atul chuan siam thatle angai do na ni anti chia theijina COVID-19 virus thar hi Mizorama alo le thleng lo ni alan rualin tuna hian Mizorama COVID-19 positive mu chua te sample zani phailam laboratory liana endik tura thon le me kani awangim kan din mun dik tak ala shiat lo ani thu he thut kho ma hian tarlan ani a COVID-19 virus thar new strain hi chalai ten an kai ol sam le zwal nia shiat ani awangin Hripui zingah po ahma ayin chalai te an tamzo ka wangin chet vel na a chalai te po film khur le zwal turin an nge na COVID-19 wanga in khar khip le in khwa khir chunga kan torna le shi omna te shireng chunga hetiang hun kan ton non lo nan mi zong in mani theina zon zona na sale zwala chan na thar theu turin Mizoram mi puite an nge na ni meeting a hiang COVID-19 do na manrwa cha sang kan nei mek din mun tarlan ani a tuna kan din mun atanga chutin PPE thalidai N95 marks thani dai 3 layer marks thalidai glove kum khat le achan vedai hand sanitizer thani dai sodium hypochlorite thani dai viral transport medium VTM tharuk dai rapid antigen test thalidai ala thu tarlan ani a kan din mun a chele thut ani chuang COVID-19 second wave laka kan invent lan theinan war tak le ngor le zwala mi pui te hna injecte na kalpui thar le atul thu soini in atul anga malak chunzom ngal apoi mo thu tarlan ani bok Health Minister Dr. Arlal Thangliana chuan Good Friday le Easter Sunday pualin nimin tlai khan Zoram Medical College ZMC a COVID-19 vei enkol mek tu tele Durtlang BSUP building a COVID-19 damlo enkol tu te tan theile thlai cha sang a hlan Health Minister chuan Christian ten kan hun pui Good Friday le Easter Sunday chu pathian zara kan thleng le ta ti soin heni den chen hian an thorim na le inpek na te theito pa athima var po thlulova khovelin kan Hripui machon me COVID-19 do na a kan ramtan tha an thla lo wangin lom omati thu soin lom thu soinan heng thlai le thei sang te hi a hlan ti asoya an thorim na le inpek na hlutak chu sarkar ang poin a hria thu le taima le rin om taka thok chun zom zel turin angen bok ZMC a hiang COVID-19 dam lo mi pakwa enkol me kan ni a an zinga pahni chu an serious dewa BSUP building Durtlang a hian mi somni pasari enkol mek an ni thung Nimin khan Mizoram sample zathum somriat paruk enfi ani in henga changhian COVID-19 shikai mi pathum mu chwale anni Nimina Mizoram shikai mu chwate hi rapid antigen test manga sample enfia zathum somli pangate achanga mu chwani in anwa hian leng pui airport screening point achanga shikai mu te anni a anjinga pani hi Mizoram ron ho tur ni in midang pakhathi state pon achanga na thoktura Mizoram ron lu ta ni a shikai mu chwa jinga pakhathi taksa shikai lan chwana nei ani bok Nimin khan ZMC laboratory a sample enfia Umlavin district shanga chunat laboratory a sample somli pakhat enfia ani thunga shikai mu chwa ero an omlo thung Vawiin khan Mizoram COVID-19 shikai mi pathum te chu enkol dam le ni in heti hian Vawiin thlenga Mizoram COVID-19 shikai mu chwa chu mi sangli zali somriat pasari annita a shikai mu atang hian mi sangli zali somli pahni te chu enkol dam ni to in shikai mu chwa atanga zazela somkwa pariat point pakwa pathum te chu enkol dam anni to a tuna hian shikai enkol lai mi somthum pasari la omin nunna chan mi som pakhat an om to ani
khati zong kha Serchhip Vangkhua kan ti chhuat thei chu ni e